Malsawma daifim thlirtute, in zavaiin Isua hmingin chibai ka buk leh a che u. Awle vawiina kan sermon kan thupui tur chu khawiah ngei awm tih a ni dawn a ni. Kan chang innghahna kan chhiar nghal ange. Genesis bungthum chang kua atangin, Tin Lalpa Pathian chuan Adama chu a ko va. A hnenah, Khawiah nge i awm? a ti a. Tin ani chuan, Huana i thawm ka hria a, saruaka awm ka nih avangin ka hlau ta a, tichuan ka biru ta a ni, a ti a. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Awle, tun kan sermon thupui kan ngaihthlak ang khan khawiah nge i awm tih hi Ka rilruah tunlai chu a lian em em mai a, ringtu tinte hianin Lal Isua Krista ah nge kan awm a, Kohhranah. Kohhrana rawngbawlna pawimawh tak tak kan neih leh min pek, chanvo min pek ah hian nge kan awm a Lal Isua Krista ah tih hi vawilah hian kan inzawh atan ka sawi nawn duh a ni. Awle kan chhiar tak ang khan Adama kha Pathianin khawiah nge i awm a ti a, Kan Pathian engkim hmutlangtu hre vektu min siamtu hian Adama awmna kha engvangin nge a zawh le? A hmu lo a, a hre lo va mi niang le tih te ka rilru ah a awm a. Tin, Adama leh Evi kha Eden huan pawnah an chhuak vang vang a, Pathian hmuh phak loh ah an awm a mi niang le? Unaute u, vawinia hian hei hi a chhanna a ni. Lal Isua Krista nena an inzawmna, Pathian nena a inzawmna kha thingrah ei ni ah han A chhiat a, a bo vek avangin Pathianah an awm tawh lo vang Lalpan khawiah ngei awm tiin a zawt a zawt a ni. Vawiin hian keini pawh piang thar tawh Lal Isua Krista ka nei tawh ti si hian nitin Lal Isua Krista hian kan chiang thar em? Krista kan kehsawm em? Kan piang thar em? Lal Isua Krista hi kan nei tak tak em tih hi kan inzawh nawn a, nitina tawngtaina nena Pathian kan buan loh chuanin Lal Isua Krista nei mang si lo hianin Kohhranah, mahni pawlah, thalai pawlah, nuho pawlah hianin rinawm em em leh hlim em em hianin Lal Isua nei si lo hian kan awm thei dawn a ni tlat mai a ni. Vawinia hianin kei inhma thu rawn sawitu nge pawh hi kha leh chen Lal Isua Krista tan rawngbawlin ti ve in thalaiah te ka phak ang tawkin Rawng ka lo bawl ve thin a ni. Amar chu Lal Isua ka lo nei reng reng lo va, tun hnai lawkah he Lal Isua Krista pian tharna leh chian tharna Paula'n Krista chu keimah hian a lo nung a ni zawk a tih hi a tak taka zuk hmuh chiannaah Pathianin dah lut ve a. Chuvang chuan vawinia hian hei hi huaisen tak leh uar takin ka rawn sawi duh a ni. Lal Isua Krista pian tharna leh chian tharna tak tak I neiin ka nei tawh em? tih hi vawiin ah hian kan insawh nawn a ngai a ni. Awle, nula thianghlim sawm te kha kan en chuan kan hria ang a, mo hmuak turin an kal a, nula thianghlim an ni, sawm an ni. Tin, khawnvar an keng theuh a, mo pawh an hmuak theuh a ni. Amaherawhchu chu enge an danglamna? A khawnvar tui nei leh nei lo kha an danglam a ni. A nei zawng kha chuan mo an hmuak a an lut tih kan hria a ni. Vawinia hian keini pawh Kohhranah kan hming ziak te, Chawlhni sikul zirlai kan ngaihthlak te leh kan zir te, sermon kan ngaihthlak a kan zai ho, kan inkhawm ho te hming ziak in ang theuh theuh, Inkhawm theuh theuh hi la thlarau thianghlim nei leh nei lo hi kan awm dawn tih hi vawinia hian ka sawi duh a ni. Chuvang chuan chu thlarau thianghlim Lal Isua Kristana pek min tuma chu kan nei tawh em? Chu thlarau thianghlim kan neih chuan keimahnia sual awma hi min sim tir em? Sual tenna leh sual hawisan duhna tak tak kan nei em? Vawinia hian Pathian mi Isua Krista lo kal lehna nghakhlel taka beiseina nena lo nghaktu intisi te hian Pathian duh loh zawng sual enge kan la khawih? Kan phone hmang te hianin Setana hian keimahni phone ah hian ro a rel em? Kan film en duh zawng te, kan thil tih duh zawng, kan sawi duh zawng te hi Lal Isua Krista lalna a ni em tih hi vawiinah hianin uar takin ka sawi duh a ni. Awle nula thianghlim te pawh kha kan sawi ang khanin Mo hmuak theuh theuh si kha a tui nei leh nei lo an danglam ang khan keini pawh thlarau thianghlim nei leh nei lo hei ka sawi nasa duh a ni, kan danglam dawn, kan hriat dawn. Tunah erawh chuanin Kohhranah tu hi nge thlarau a khat tu nge Lal Isua Krista nei tih hi hriat a har em em a ni. Mahse, hun a lo kal zel ang a, Lal Isua Krista lal leh chhandamtua puma nitin Bible leh tawngtaina nena Pathian buan ngat ngat tute chu hun hnung tak takah chuan Kan danglam dawn tih hi vawinia hian ka sawi duh bawk a ni. Awle tawp ber atan chuan khawiah nge i awm tih hi nitin i thinlung i ngaihtuahna dah tlat la. Chu chuan nangmah chakna thar a pe che em? Chu chuan nitin sual simna kawngah a hruai che em tih hi ka rawn sawi duh bawk a ni. Lal Isua Krista i awm em? Khawiah nge kan awm? Kohhrana awm nge kan nih? Krista awm hmasa. Chu Krista pianthar leh awm hmasakna atang chuan kohhrana rawngbawlna hrang hrang te thahnem ngai takin phur takin kan vuan ang a, chu chu pawm a ni dawn a ni. Chuvang chuanin in hma lo sawi ngei keimah ngei pawh hi Krista awm si loin kha leh chen rawng ka lo bawl avangin Lalpan a duh lo avangin Manganna leh harsatna vawr tawp hmangin min hruai chhuak a, tun min thlen avangin Pathian hnenah hian ka lawm em em a ni. Awle, kha kha vawiina kan sermon kan ngaihthlak theih ni mai se, Lalpan a thu kan tih rik kan chhiar chhuah tak te kan zavai tan malsawm rawh se. Amen.